ka battery charger kan nei lo chu ka ban boi tak em umwe na ka shelo cho bang chuan charger tel lo kho vel man hi alo ra plug je hi kam hu chuaka thian that me pakhatin min han man tira ti chuan nung da min ka chung te ka be be the ta ni chu chuan ka ru thil tam tak min ngai to tira kan tharau lam nun na tur hian tharau thiang hing hi poi mo em me ya chu kan ni charge lo phi chuan kan mun hi alo tlabal em me ni a chu mi chen na tur chu he taksa hi ni he ngai to ni ni tat me ni chu amma ngai to la thin nung ka nei lo khovel thil dang de ra ka ti kha chuan ka down lo thei do lo ni chu wang chon kan down chuan kan lim na bo thin chu wang chuan pathian ngai to thelo khopa ka thin nung kha engin nge ti buai ti kha ngai to a ti buai tu zo ka kal sana ama pathian zo ka charger ani ti sia mapan kha khobera thil poi mo chu alo ni o me